min thlirtu zong te chi bai ve kule he ka tutorial video hian angle subtended by arc ti kha karon soi fia dona hi class 10 mathematics a circle a theorem pakhat poimo tak mai ania he tutorial video mang hian zirlai 10 a theorem awmzia te in lo hriat fia tin approve dan te po chiang zawh ka in lo hriat thei phah ka beiseiin ka duhsakna sang ber ka hlan chu tutorial video lo thirtu te ka han ngan du chu abik takin mathematics a geometry chapter te kan zir hian mizo subject a hlathu te kan zira en lowa soi thei tuma kan bai ha tanga bai ha tur ani ve lowa geometry kan zir chuan a lem nen kan en karanga awmzia kan hrianga tin chung alim kan en mang chuan approve na ni mo tin a chaw chhuana tur ani mo alim atang zawh khan zia chhuat thei kha kan tum tur ani a chu tiang tur chuan a sawifiahna te ngun taka lo ngai thlain a figure atanga ziak chhok thei tur khan kan lo ngai thladon nia Ole tu troma chuan angle subtended by arc hi kan lo soi dona nga he theorem ina a soi chu ti hian ania the angle subtended by an arc at the center is double the angle subtended by it at any point on the remaining parts of a circle te nia heta hian a thu soi awmzia mizo tong chuanin circle a khan arc in center a angle siam hi cent kha arc vek khan center ni lo a remaining arc a angle siam chumi let ni sel chuni a center zo ka mi kha a center lo zo ka mi let ati ni chu ta hen alema hen lo en taila alema khen kan en chuan khi alem lei ta ber khi lo en taila hei tilai mi hi ni a alem lei ta me hian arc hi hei arc kha chu circle tan bun khan me a heta hen a sen chin a khi arc ka chon lo ngai taila mo lai sen chin bik te hi hei tlai hi tan bun hi mo hemi tan bun te hi kan lo soi ta nga hemi arc a sen chin bik in a center angle siam chu angle BOC hi ni ta ne BOC mo tilai hi angle chu lo ni ta ne ti chuan khi mi angle khi tu siam ngan ti chuan arc BC a sen hi chuan a sen ni lo a remaining chu circle khan a remaining a sen ni lo zong chu he a pol zong hi ni ta ne ti chuan hemi a sen ina angle a juk siam hi kha a sen mang khan a center ni lo helai a remaining arc a hen angle dang juk siam don tela ekni kan siam ngan ti chuan B le C mang hian hetilai a pol khoi lai pen angle khai ve siam thei ta ne he tun a pen B le C mang in A a hen angle hian siam ta ne B le C mang hian A a hen angle hian siam ta chu te angle han siam chu he angle A hian he mi let ni hian helai a center me ron tluk ati ta ne chu he hi alem khi kan hriat chian anga ya khitia he mi ngor hian shelo hianin a chang chuanin antenan he alem asir helam hilo entela a tanga c hi a khania kha a khan center he angle AOB siam ta ni chuan center ni lawa AB arc tho mang hian he tilai hen sia de han ta ta khatiang po khani ta se tilai mi kan sueng tho khan a center lo zo ka mi let kha a letin center mi lian don tuna po angle C hemi let hian helai a center mi o hi lian don mo a chan chu hemi center mi le center lo mi hi hemi arc AB ve na khi angle te khe siam ni helai hi lo en le tela AC hi arc ani ta ni AC arc hian center AOC siama ti chuan
AC thau mangin he te B a hian center ne lo angle kan siama chutin cha angle B let ni hi AOC ni don ti kha khi theorem na men ron sil atum ber hi chu ni me a ti chon khi engting e kan proof ang ti kha approve na khi kan soi don ani ma se proof na soi tur khianin thil hriat ngai hriat ma sak ngai oma chung te chu lo soi talok ti la hei ti la hianin ei ak kha kan chian na lo soi non le te la hei ti la hian hei ak chu circle tan bun ani heti alle madang lam deuh hlek awang pot buai ringo tang tur khan omlo tur ania hei tu la hian ak hi zawh deuh hlekin kan tana hei ti hian mo ti khian lo ni ta ne ak hi circle tan bun a khi mo he la hian han ni ta he ta de hian ani ta pol chin a kha a pol chin khin center angle siam chu khoi lai nge kan han ti chuan mo center angle siam chu hei han en taila hei heta tangin a hringa he tin kala he tin center hring he tin kal tani tlai hlok kilo in tanga chuan he ak thoin angle center ni lo siam chu he lai te lo neng he mi let ni center hinia he mi let ni poi lo nenga chutin chon he an let ni webin center mi tluk chon he le he point tluk don tin ani khang te khalo ni ta a circle kha te de ni pon he ai lang reng thau ta ni mo kha hriat chian ni ta se ak chin chu khoi nge mo khilam asen lam pangjok pokhen helama hianin angle kharon siam thei thawa hangte pokha hriat tur ni ta etena hei tilai te po hianin hemi ak asen hianin angle khati hian asiam lo ti tai lo ti hian mo angle china chu khoi lai khinge niang lo ti tai la mo hei hetian asen lamina ron siam chu heti hian lo lei don tin ani mo kha lo nenga ti chuanin asen lam hian center angle siam kha lo nenga heta center lawa eng ange juk siam le khalo en le don taila center lawa angle siam chu hetila apola kan du na lai heta po heta kan du na na hen ti hian kan son theya tilai china khi center ne lo zo kha angle siam chu lo ne mei don ta ni tilai hi mo ti chuan center lawa mi le zel kha center mi zo khi ni ta ne le alle madang lama wang khan boi lo tur kan ti kha ti chuanin chu lo le chuanin approve na hi hrethiam tur chon previous class niam zo ka kan lo zir to te hi hriat rang tur ani a chu enge ni kan ti chon heng hi ni ta ni triangle renga exterior angle in a chung lama mi opposite pahni a interior opposite pahni te bel khoma tluk ti hi hei kan zir to nu ni ta ni he ta hena lem hi lo en taila he mi alema hian angle ABC hetla hen A B te BC te AC side te ta ni BC side ti kan rin chu bel khanin AC side ne hen angle lo siam ta ni angle 4 chu angle 4 chuan 1 le 2 hei a chung lama opposite mi te bel khom hi alo tluk ta me ni entinan alim khi lo zia bel taila heti hianin lo rin bel taila heta CA hi ten rin chuak bel taila ti hian mo helai te po hi heten lo in rin chuak bel ta se rin tlang ta angila mo angil dan ngai che hian chuta chonin angle lo in siam tur chu ti hian lom don ta helai angle helai siam don ta ne hei ti hian mo tila hianin angle 4 thlengom to a 5 6 te khalo te tangila tilai angle 5 4 in 1 le 2 bel khoma tluk chuan 5 chuan nge tlukang opposite achung lam mi chu 2 le 3 bel 6 chuan 1 le 3 bel khatel zel kha opposite tiom je chu mo kha khalo nianga tin chu lo le chuanin kan hriat le tur chu triangle a reng hian true side in tluk chuan khami true side he heta then AB le AC lo in tluk ta sela an true side in tlukate mo true side in tlukate hemi true side he le he lo in tluk ta true side in tlukte opposite angle te he in tluk don ani triangular reng true side lo in tlukin an opposite ami angle te khain tiat ve ti setoni ta hian AB le AC in tluka ain chena chuwang chuan AB opposite mi chu angle C nia AC opposite mi chu angle B nia
side panin chenawain an opposite te hi ai tiat ti kha hriat nga tur ni tin alem kan zia dang lama bang hen triangle te kan mu thiam lo ringa thina etina heta po hian helai lem hi lo en le te le tilai mi a hian angle he tilai a triangle kan zia kha ti hian kan lo ziak ta dei ta ni helai side le tlai side hi in chen chuan angle in tiat tu chu hei le he string a ziak ve ve te khem lo ne chu tiang tho chuan in antenna na hei exterior angle in a chung lam opposite bel khoma tluk tia po khan helai mi lema hian helai upon angle hian a chung mi he mi a string ve ve thai te bel khom hi tluk don ti te ki hriat tel tur ani a tin chu lo le chuan in circle lom ta ni center chu o tin kan che thin hetlai center atanga a circle khami lat zong kha mo a rin kual va lat zong kha radius te ni radius khi ai tiat vek zel ti hriat tur ni circle themuna chuan he a sen a rin te duma rin te hring a rin te khi kholai po ti khen rin ila ai chen vek don ni circle themuna adang lam theilo ai chen vek ti kha hriat tur ani chung te chu evidence a kan man thei ngal don awangin proof na hian kan hriat kha pe mo ta ni le question chu lo entaila theorem kan proof tur ha ten lo entaila angle subtended by arc chuan theorem 9.2 ti hian ziaka the angle subtended by an arc at the center is double the angle subtended by it at any point on the remaining parts of the circle tia he theorem hi circle ajan pawimawh ema sang ni som pathum ate sang ni som proka te sang ni som ko te sang ni som ni pakata te tikhan compartment ate po aron chuaka a chuak mun em ema chuak lo ma sela a theorem khi hriat a pawimawh hrim ta ni chuti lo ni chon a proof khi a chu a thin box se wangin engting a proof chu kan tiang kan ti chuan proof tura hian thil hriat ngai oma chung te chu heng te hi an nia pole hei lo en taila proof don hian thil pali kan soi turin dot te oma ama sabera chon a question atanga hriat emo theorem kan proof don ni chon theorem ina aron soi atanga hriat kha given akhin kan zia kanga chumi dot le chuanin he given a hen kan zia nga chumi dot le chuan to proof a hian kan proof tur kha kan soi tur ani chumi zot le chuanin alim a given atanga alim kan zia khan siam bel ngai zia bel ngai rin bel ngai te om chuan construction tin heta hen kan ziak liam chumi zot le chuan approve tak tak na kha proof tin kan ziak don ani le kan question ki kan han enta a the angle subtended by an arc at the center is double the angle subtended by it at any point on the remaining parts of the circle tinia hemi na ron sei chu circle oma chuta chon arc in centra angle siama tin kha arc centra angle siam tu ni lo a remaining arc a hian angle dang han siam bok ti kan hriani ti chon khimi given atang kan angle siam alim kan zia thei chin chu hei hi lo ni ta ni center mi hi center lo mi let hi ani ta ni ti kha aron soi chin chu nia ti khian kan zia ka chu given a khian zia lan tur ani khiti chin zong a khi a given atang alim om dan tur le kan han hriat thei chin a chu ni ta ti chon maro chu abc ti wel khamin pek lo wain kan aming kan duangin kan pe a to khian a le b le c center kha o kun ti a ti chon given chung ting kan ziang thian lo ani la le given chu hian kan ziak don ani given a chon inge question atang kan hriat thei kan ti chon circle kha awma takhian a center kha o kan ti wen a circle with center o in which arc ab subtend angle AOC at the center and angle ACB at C on the remaining parts of the circle kan ti tani ti chuanin hei angle center siam tu kha AB nia AB ni lo zong remaining arc chu heta A tanga C a heta B a het lai kual zong hini ta khami lai kual khoi lai po khan point C han siam ta ACB han ni ta ni ti chuanin hei hi center mi chu AOB ani center lo mi kha ACB ani ta ni chu angle siam chu ti chuan kan proof tur kha theorem ina se khi center mi khi center lo mi let ani ti khania chu tu na to proof khi kan ziak don ani given kan zia zo khan to proof kan ziak don ni ti hian kan ziak ang le alim kan han enta a alim kan ena
alema khian center mi kha center lo mi le ti kha thu chon ani wangin center mi chu enge kan ti chon angul kha a o b chu heta han kan jek ta ni ti chuan chu center lo mi le ta ni wangin a c b hi center lo mi zok khani ta ak a b thoira siam kha chu ale ta ni chon patni kan phun tir ta mai ta ni mo ti khian give to proof kan proof tu chu kan jek ta tiringot khianin approve thei lawa zia bel ngai ta ni kan proof na tura ta na zia bel ngai chu enge kan ti chuan heng ho hi alo in ta ni lo en tai la ti hian si tangin heta heng kan zia bel do na hetan si tangin o hi kan rin zomang mo zoi na mo draw co chu ba ka hetan exterior angle om turin kan rin chu bel ngai ya mo and produce it to aming kha a b c thleng kan man to wain d te kan tianga d te lo ti tai lama ti chuan heti lai hi d alo ni ton ta ti chuan helai angle ho te hi a b c enge hriat all sum tura siam kan du chuanin intenan helai angle o a c han ti equal du ai khan angle 1 2 3 kan pe don ni tiang hian kan tiang ti khian kan lo ti ta ni chu tu na kan thil tia kha si tanga o kan rin zama di thling kan rin chua ti te kha athu kha kan zia kang ti khian draw co and produce it to d kan ti ta ni ta si tangin o thleng kan rin zama chuan o tang khan kan rin chua bela di thling kan juk rin zama ti chuan 1 2 3 khi number khi soi ol samnan khan angul soi ol samnan kan da ta ti chuan approve na tur kha zia lo hun ta ni approve na tur zia lo hun ta ti chuan ti hian kan ti don ta ni le kan proof ang kan proof don chuan engtin nge kan tiang ti kha ten kan soi don ani ta hianin hei triangle patni lo om ta ni triangle khi kan hu thiam helai hian triangle chu a o c le b o c omani ta hian triangle chu a o c mo a o c le b o c triangle ming ke chu kan du chon a c o po kan ti thea mo c o a po kan ti thea a c o po ti thea a o c po ti thea alphabet order deu hlek kan da chon a khi sabera a o c ni mai ta ni chuan khi kan zia kanga le triangle kha ti khian kan lo jik ta ni in a o c kan lo ti ta a o c a chuan in eng tenge in tluk kan enanga heta hian kan tumbera kha chu exterior angle in achung lam opposite tluk ti mang khan soi kan tum don ani ta hian in thil in tluk ta chu o a le o c khi anin tluk ani hei ta hian thil in tluk chu o watanga a le o watanga c khi o watanga a le o watanga c khi anin tluka engwang nge chu in tluk kan ti chuan hi mi te in tluk chan chu ta hian o a le o c hin tluka enga tinge khi in tluk kan ti chuan center atanga circle tlang kual seizong khi radius ani radius ve ve nia circle thumuna radius ve ve chu in tluk lo thei lo ni ti chuan triangle khi mi akian thil in tluk te hi kan zia kang le ti khian kan lo jek ta ni OA equal to OC achan chu circle thumuna radius ve ve ne wangin kan ti ta ni ti chuan na china khan kan soi to a heta hriat tur kan soi masaka khan triangle a sir panin chen chuan an opposite te ain tluk thin kan ti khamo he heta po hianin tap point lo en taila a b le a c in tluk awang khan angul b le angul c in tluk kan ti ringot ani kha mo khatiang khan heta point o a le o c in tluk chuan an opposite mi angul ve ve o a opposite chu angul 2 khinia o c opposite chu angul 1 hini ta ni chu mi te chu automatic in an lo in tluk mai don ani ti hian chuti ni chon angul 1 equal to angul 2 kan ti don ta ni angul 1 equal to angul 2 angul 1 equal to angul 2 mo ti chuan angul 1 le angul 2 lo in tluk ta ti chuan triangle a khanin na china kan soi to kha exterior angle hian he helai hi
tilai hian entaila exterior angle hian achung opposite pahnih bel khawm atluk ti kha kan soya khami che khan ta hanan entaila exterior angle chu headlight triangle khan AOC khan nge nge te chu angle 6 hini ngo CO khadi thega rong kal tlang pop awang khan angle 6 in siam ta exterior kha angle 6 hian 2 le 1 bel khi atluk doni 1 le 2 bel khi chutini chuan angle 6 equal to angle 1 le angle 2 bel khi tluk ta ni ti chuan ma se angle kan proof tura khan khi mi c omna lampang ami khian khallu ve kan do wang khan 1 le 2 a in tluk ti hi angle 2 ve inject tela 1 le 2 khai tluk thawain angle 2 plus angle 2 ti taila enge lo chhuak ang ka ti chuan angle 2 let ni alo chhuak ta ni ti chuan hei hi equation 1 na lo ti phot taila ti chuan triangle dang khalom le ta ni le lampang hi hemi al le ma hen triangle le lampang hi lo en le tele triangle le lampang chuan COA pokon ti the BCO pokon ti the ma se alphabet order lam nom dein BOC te polo ti taila ma BCO po ti the BOC lo ti taila ki hian kan ziak lenga triangle le lampang hi kan en chuan ti hian in triangle BOC kan ti ta ni triangle BOC chuan eng tingein tluk kan han ti le ta triangle BOC a khian thilin tluk chu heng hi lo le ta ni O atanga B O atanga B le O atanga C hi lo in tluk le ta ni O atanga B le O atanga C enga tinga in tluk radii of the same circle khani le ta ni le lo en taila khi OB atanga OC a in tluk achan chu circle thumuna radius ve an ne wa khan radii of the same circle an ne wa ngin ni ta ni ti chuan chu ti lo ni chuan side pahni in tluk chuan an opposite angle ve in tlukang khoi nge kan ti chuan OB opposite chu angle 3 ni a OC opposite chu angle 4 hi ni ta ni chu ti lo ni chuan angle 3 in angle 4 atluk don ani angle 3 in angle 4 alo tluk ta chu ti lo ni chuan in exterior angle khalu le taila hemi BOC hen BOC exterior angle chu angle 5 hi ni mo hei OD le BO hian he tlai angle pon laman siam ta angle 5 hian achung opposite pani bel khom atluk dona exterior angle chu ta khian angle 5 ani a chu chuan atluk tur chu chung mi opposite chu angle 3 le angle 4 ani a ti chuan I center lawa mi let ti kan khallu tumna khan hei 4 lam hi chungai don lo wain 3 a ve kan khallu don chon 3 le 4 kha in tluk thaw wain 4i a khian 3 in kan ziak hlawanga angle 3 plus angle 3 kan tianga chu enge lo ni kan ti chuan 2 times angle 3 lo ni don ta ni angle 3 ve let ni mo ti chuan hian zia zomila ta hian kan zia zomang le ti hian angle 5 le 6 kha hring kan lo hu chho ve to ta ni ti chuan kan proof tur kha AOB hi AC bilet ni ti kha theorem kan proof tur kha ni vain AOB chu enge kan ti chuan 5 le 6 bel hi ni ta ni chuan chuan ti hian kan zia kang therefore angle 5 plus angle 6 equal to kan ti don ta ni AOB mu chuak tur khan mo ti chuan angle 5 tluk pui kan dang angle 5 chuan hela hian angle 5 chuan 2 times angle 3 ni a 6 in 2 times angle 2 ani kha kan ziak kai mi don ani angle 5 tluk pui ziak pasaila 2 times angle 3 2 times angle 3 ani a ti chuan angle 6 in atluk chu 2 times angle 2 alo ni ta a ti chuan angle 5 le angle 6 chuan angle 5 le 6 chuan hei 5 le 6 bel chu AOB ni wangin ki atluk puya kan da anga angle AOB mo khimin atluk chu hei helai hi true ve khi common oma chuan common khi laila angle 3 le angle 2 idu le 2 le 3 ti pon iziak theya ainang reng thawa ti chuan AOB kha chu kan zon tur kha ni tangei meya angle AOB ti chuan 2 times ti chu 2 chu angai ni ziak anga
true le 3 bel khom ti kha bracket chum true le 3 chu nge ni hei kan en a lema hen true le 3 chu a c b angle scb chuan chuan true le 3 khi angle a c b ti hianin aob equal to 2 times angle scb ti ni jek ta ni ki ti hianin kan proof kha zawh chu alo ni tamea heti hianin ti hian jek anga proof mo ti khanin akin centera a angle siam kha kha ak ve khan a remaining a kha a angle han siam let ni kha center mi zo kha lo ni ti kha chiang takin kan lan tir ta ani tiang khianin approve na kha thiam tur ani a chubaka chuanin khimi alema khi adang lam deuh hleka lo point antina siom na ki heta helai thlang deuh hleka ni mo helai de ampon en thiamela a theorem proof kan thiam na baka khian ama awmzia khi chawna tan tangkai takin man kan tum don ya khati jong kha tun truma angle subtended by arc theorem ron sawifiahna theina te chu neta sela in lo hlok pui ngei ka beiseiin tin ka tutorial video te hi a tha itini chuan like button a khan min lo click sak ula tin a thei chuan subscribe button kha min lo click sakin tin video thar karon upload zel te in lo hmuwa in lo clear zel theina turin notification bell kha ola dain in lo click don ya